khaile ma bia ka thon thu da khom channel chuanin chibai kan ron buk masale vek cheu ani e ole hei pial ral kong khar pasal tha tai te thon thu kan la chun zom theilo na chan chu aziak tu puar ti hausel hi amitala na tawangin thon thu ala ziak theilowa chu tiang te ani awang chuan pasal tha tai te thon thu po kan la chun zom theilowa nia min lo hrethiam ram turin karon ngen cheu ani e NEILO LIANBIKI FAPA bung som nga na ziak tu Sangtea Renthlei zabu ka chuan rang dai hne na chuan a in thiar lai ron ti boi tu le kut ron thangot tu an om thu te chumi nuwa an in sual sui tak dan le an pahnia a tha ve thu chu a soi ta veka hetia an thlen in luka an in biak mek la hian do khara le walu pa chun vora po an thlen in atanga ron chuak ve mekin rang dai chuan a lo ko wata thil om dan chu lo hril sui ngal thuain do khara chu angoi sui wang mai chuta thil om dan hi a fu don lo tlat mai tu emo chuan kan laka lom lo na an nei ani phot maya in mit le in beng chikarang cheu he thil theng hian thil lian zok akang kai ngei don ania a han ti sui sapa rang dai chuan khua tang hian in sa sengri maila a thalo mo aron ti som ngal sata do khara chuan adik zok le ti sual nei lo zok kan nia mi sual ang maya kan tlan chet chuan then kon khoming kan ti chelu tukang thil thleng tur ang chu thleng sela thu dik na zong ading chang thina ni lom ni engpo ni se lalmual kan chuang kayanga thil lo thleng tur chu kan lo ngak top mai aniang chu han ti zuin wal upa chun wora chuan chu keipo tha ka ti e then kon wal te hi misual ang mai tlan chengot thei kan ni lo a lo ti ve ngal zata lalmual lam chu an pan chho sui ta ataksa le a mui mai vela thi sen la kai deuh ni ai te po zabu ka chuan kalpa in a ru fai chho mola zabu kan kho chunga ron lu le lai khan an mitir sela le ai thanga chin ngai changa rangji ka le pangpui tlang wal ho lu ka lo thu thap te chuan zabu ka kho chung ron lu chu an lo murenga zabu ka akal liam vele chuan dai lama an mitir te ngai ventur chuan an tlan liam zui ve ta ngala chuta an thil zuk mu ero an be sei ang ani ta hau lo mai le sela le ai thanga ruang lo thu soi der to le an taksa hliam nu ma ena thin rim hri thlang na ti hriat tak maya sela rok hrui lo chat phuai fup mai te ai thanga dul thil zuma vi na ti hriat taka lo chik hrup mai te an zok mu ta ka chuan an thinarim tlang kher mai le pangpui pasal tha thang kuai chuan e khai kei chu ka do theina in atlin ve ta hau lo mai ka du'a in thila kal thui ta deve kan then kon tlang wal te chu chau chuakin chempui nen ka ma chon ngei don ani a han tiram maka ma se aver therle a kherek zonga ngai tuana mang thiam tak rangsi ka chuan ngoi te pasal tha lo in sumri te khai keini in riam kan chele kemo kan thin rim na hri thlatura then kon ho ma chon lova thil ti dan a omin ka ria ti hian sela le ai thanga ruang hi heta hian lo om pui ula lal ina ka han chuang kayange kein ka soi bak chu lal le selia tlangwal te bula po engma tong kam lo nei suang cheu han tin ama chu kha chung lampan chuan atlan liam sui ta ngala lal mua lampan chuan atlan chho ngal zara lal in kota mi pui lo pung khop mek to zinga chuan man mo takatlan lutin lal in a chuang kai tur chuan lu ka chuan atlan lon sui ngala lal in chung lama chuan alut sui ta ani
rangzi ka lal in alu atanga reivak lova chuan tlang au pa chu ron chuak ve le thungin lal muala lam thai le tura ron thok chuak selia wal upa baka selia pasal tha a mu masak sak te chu lal in lamalu tur chuan aron ko khom zunga lal in chunga chuan an lut zui ta diaka reipo pil bolovin an ron chuak le ngal thuaya lal ngur khu ma chuan a ring leng long hian khaile kan rin le be sei hau lo thilin min tlak buak tlat mai selia wal som chuang khan kul kong ka veng ula abak zongin kul kong ka thang thing mei cher om na lam khazuk pan ro sela le ai thanga ruang la ka ngai aron ti tamai an lal pa thuron soi chuan selia mi pui pung khom mek te chu a thong hle ani ti a riat reng maya tlangwal hovero an lal pa soi ang chuan an che zui ngal sanga then kon wal tero lal in chak ko sang lai a chuan an thungoi thap hloma do khara chuan karin ang che in thila thleng done buka thudik bak engma soi suang che I thinari mani poin in sumri athang ahan ti zui sapa zabu ka po chuan alu lo bu zui ve ngatin thil thleng tur chu an ngak zui ta ani selia tlangwal kula tanga tlan chuak te chu reilo te a ruang pahni zon chungin lalmuala chuan an ron chuang kai zui le ta thuaya chun lama an hun man le zan lama thil thleng chu a in thlau ta khera mai ruang pahni alo thlen hnu chuan lalngur khama chuan selia tlangwal te u khilai kowa thu kan then kon khwal te khi mual zola hian ron hruai thate u le aron ti zui ta chat mai renga chu vele wal upa chun wara chu athun muna tanga ron ding chuakin mi sual le thil ti sual tu ang hrima man le hruai ngai kan ni love keimani in kan ron chuk mayang aron ti ve lava lalmua lampan chuan an chuk thazui ta ngala lengi tona hanzam chedeu thin ma sela kongdanga ero mi huai sen takle wal upa ani anga ahun le muna zira ma huai ngam ani zia chu a pholang chiang khop mai wal upa chun wara chu do khara te thian thum po chuan zui ve ngal satin lalmual zola an pen lu lai te chuan selia tlangwal te chuan mi sual muin an muta deuh mai moti tur khopin an lo en thip khai mai hloma lalmual zola then kon wal te an ron din chuan hu chuan lalngur khama chuan tu bernge katlangwal sela le pang pui tlangwal ai thanga chunga kutlek tu chule aron tifia tafak maya atong ri chuak le a hoi hera tang chuan alom hau lovani ti po a chiang reng mai zabu ka chuan chiang fak mai hian keima kani kha a han ti chu selia tlangwal te chu an ri zui ngal huka thizinga chuan an khomi le sa atel ve tlat mai sia chu chuan thudik ngai thla a hre thiam theilo turin an ngai thlang na beng a do he tir sa tlat ani ti alang reng mai chuta lalngur khama chuan engwangin nge ka khotlang wal chunga chuan nun na lak sak hial khopa kuti thak a chan tha tok a omani lo chuan inun na khan atuar ve khopang a han ti fiak sui thata zabu ka chuan lalmuala ron kal khom zong te hriat phak ngei tura ring hian a chan in hredu amo a chan chu hei hi ani e khua thim fel to tia khan kapum pai anom lowa wangin in thiar turin dai lam kapana ka in thiar zo ka handing chuak chu ka veilam sira tangin min ron suleng lop maya atluk po katlu zui nge nge a katlu hnuwa khang mi pahni te khan kut min thlakin kanun na hial po min lak sak an poi ti hawlowani ti an chet zia atang khan a chiang renga chutia din mun chetaka ka omlai chuan engtin tinemo thlang lama lum thla in mun zol china ka in siam rem thei ta hlawa chuta min ron bo zui le chu
mani in ven na tan chet ka lo tho ve ta ni kha an ni kha an thi lo chuan keima kha athi tur zok ka ni awangin thi mai kala du bik si lova mani in ven na tan ka ti tur ka lo ti ve mai ni kha a han tia lalmual chu are zui thuap mai chu tia are thup lai chuan rangzi ka ngei mai chu ron pen chuakin inwal upatana in be sei deng mani lakat la tlum zok an ni awangin pangpui tlangwal te kha in hosa pangpui wal te laka boina cho chua in tumna lama selia tlangwalin nunna achan zui ta ani ti ta ila engtin nge min chanang aron ti ve tatlat maile selia tlangwal an khot tlangwal thi na wanga an beng lo do he sa tlat le thinrim ruteu chunga lal thu le hla lo ngai chang mek te chu an ri zui le ta huk mai chuta arangzi ka vek chuan kumliam ta olen lai lo chuang kai pangpui pasal tha thang kuai le deng mani te an lo in mel riat that sa to awanga nula rim na po boina chok chuak tu chu nangma ngei kha ini lom ni chu chuan engkima ti chiangin ka ria heng rol thar pahni te hi ka ria chian ve ve te an nia selala selia rol thar zinga po mi tong tam lo le boina siam zonga khosangai lovania pangpui rol thar la an pasal tha thang kuayan akai hruai lai mek nung chang le hoi hera po pasal tha nun chan zir cholai khotlang po in an nga fa kania chu tianga mi chunga kutthlang ngot du tur mi an ni lovin ka ria tin mi pakhat le mi pahni in ma chona ache ma sa zok le ache fu ma sa zok le thala ne na changle tur khopa theina le tharhui nangma khana om melo khothim to nuwa khan hei tuna boral ta te pani sela le ai thanga te nen hian kan lu ka a kan thu hova lalmual chuan kai le ma hun ola ti ti mai mai kan nia andai kala chua thu soin an in zui chuak ta kha ania lalpa karin dan dik tak han soi ta ila he then kon tlangwal hian atum sa reng he then kon tlangwal hian atum sa reng chu ani bi kher lo mai theye ma se khatia pangpui tlangwal te laka anlung oilo na kharem changa mangin pangpui mi le sa mel a han mu tak thu ta khan ku ta thlak tamai ani karinga anrin lo taka lo be thu ta ni awangin pakhat chu che theilovin asiam thuayanga chumi nuwa pakhat zok hi ma chon le in anun na alak sakta ani karing ber aron ti zuile azata lalngur khama chuan zabu ka chu chiang zeta han enin pangpui tlangwal te nen chuan nularim na chuan boina in nei reng rengem tia han zot le in zabu ka chuan neye ma se ati mek lai chuan lalngur khu ma chuan chu tia ni zongin thu dang hla dang soi boya ngai lo chu selia tlangwal nun na ilak saka pangpui tlangwal nun na ilak sak boka kan khomi le sa thi seni chwa man chu I mu khopang nang chau ni lo I thian te po khan an tuar vekang selia wal te khan man ula phuar betang cheu ati zui ta that maile chu vele selia tlangwal te chuan do khara te ho chu an ron bo ta huk maya an khotlangwal that tu te an ni miawa wangin selia tlangwal te chuan kutthla kan cha kani ti po a hriat areng mai aron tlan thleng ma sa sa chuan kut an ron thlak zui chor chora kiltina tanga ron hual an ni awangin do khara te ho tan chet ve na mana omlo a thenin an ron tloa then khatin an nek boka leya an tlu to nu po chu then kon wal te ta na in siam rem na hun om lek lovin kutan thlak zui ngal chor chora karlova then kon tlangwal te mui mai chu thisenin abo khan ngal vek hi ani pere lalngur khama chuan du tok ri ro a han ti meu chuan then kon tlangwal te chu che son thei po an om to lo lalmual chara chuan na tuarin an vial ngal mai loma lalngur khama chuan tikhan hnung khir ula
selu phan bana son an vai khan nge takin phuar betang cheu kan rol thar sela ruang kan William fel nuwa chau an chung chang kan ngai tuang chumi ma chuan tu ma in tuisik far khat tak ngial po lo pe suang cheu a han ti sui le a then kon sa huai tia an soi thin chim le mar chak le thanga thang hat khopa pasal thaming tha te chuan selia lalmual kila selu phan ban chu an moi zui ve don ta ani mel khop mai mi hring hi van nei tu rengemo chetla ka piang fuwa dik thup zel tura duan lok kan ni lo na le fam kim lo mi hring an ni ve tho zia lo langin selia tlangwal pang pui khomi le sa lo ni to thin rangzi ka fin kherek zar zovin tuna chuan melma ang mai song bol an ni tak ba ka an ralman an song bol ang chia song bolin selu phan bana chuan an phuar bet ta far mai le kutan tor na sata wangin an mui mai te chu avung cher chura khoi mo lai tang chuan thi sen aluang chuak zai reng boka tuna an lan dan maya chuan then kon sa huai te vul lai ni po herliamin an hun top an thleng ve don ta aniang e ti mai thei din muna an ding tatlat mai chutia nu nau howan trin dar nu chuan selia tlangwal te chau chulal muala chuan an om nu fual to lal ngur khama chuan tikhan uluk takin veng ula ka soi tong khan sela ruang kan William ma chuan an chung thu kan ngai tua soi lawang pang pui wal chung chang ero an man ni pang pui tlangwal te thu ni ro se selia khuwa hian kan phum ve ngal mai nge in tia ni po in thu ani a in kholama chuan kai pui in du ani po in thu ani e a han tilea pang pui pasal tha thang kuai chu deng mani zun zama alo wai nget man to sine tuna akong dal tu ber then kon tlangwal te din mun chu tiang te alo ni ta ka chuan deng mani la katlak tlum theina hun rem chang nei thei dona a in hria ta wangin lalpa keini tan ai thanga ruang hi kan kho thlen puina kong a thui don sia selia walte la in hetiang hian kho chunga boina dang in lo tok ve bok ne mi hring na po ai thanga pute a hi kania thutlung na siam thei ve tur po ni in ka in hria selia khuwa hian lungmuang takin kan zal zok mayange a hantia lalngur khama chuan ole chu zong in thu ani e zan ina mit thilu men ngai kan nei dona khang ho kha an lo tlan chua lo na turin veng tu in daula uluk takin vengang cheu aral veng lo zong in mit thi in lam in chuang kai don nia han ti sui le in lal in chung lama chuan alut sui tangala tlangwal ho chuan sela ruang le ai thanga ruang chu sela te in lama an zon thla ai thanga la khwal chan changa lo ni pok ne an thlen in te in lama a ran pa buai pui ngai lovin sela te in lama an lumen pui ve ngal mai don ani mele then kon tlangwal an man tak te veng tu tur an in ruat mek lai chuan rangzi ka chuan engpo ni se kan nau sela chunga kut thak tu te an ni boka a veng tu te zinga tel ve ngei ka du e midang karin lo wang lama min ngai sak lo ula a veng tu te zinga hian tel ve ila ka ven chung chuan ka tlan chua tir hau lowang ti ka tiama cheu ti hial khopa then kon ho veng tur te zinga tel ve chu awangin selia walu pa khum vunga po chuan rangzi ka chu veng tu te zinga chuan atel sui ve ta pang pui pasal tha thang kuai po rangzi ka te ho bula chuan han thu nu fual veri in midang zong chuan sela le ai thanga ruang chu sela te in lama chuan an zui thangal diaka chutia tlangwal ho an kalliam nu chuan arangzi ka chuan khonge kan then kon wal te chu ka han thlek chiang hrimange engemo tia tlan chua theina rem chang te hi an lo nei pal hlawange ti pa in do khara te ho an phuar na chu amal te in mei chernen chuan a han endik thlapa
selia wal rual khan an chila ni poka kutan tuar hnem mal bok nen do khara te ho chuan mu malin ni khua an la hreme ulo hlom ni inala an room tua hloma an mui mai te phei chu mu tlak po om lovin avung pum el ul mai hloma rangzi ka chuan zabu ka ni kho hremu mal lo kun lup chu achal sama thamin a han pot dak ora nang te reu hi i tong thei zit zet te lul nen har to ta che mole han tong le zat la in me asin ti pa in zabu ka mai si thuak chuan a mei cher ken chu a han lek ka nga mei cher al chuan zabu ka mai chu hiau ri chuatin amit mulle a mui mulvel chu akir ngal chap mai le ngala chu tia a mai hiau ri chuat khopa mei cher ron nai ta chu zabu ka po chu ameng zui ngal ko ka nai taka lo en tu rangzi ka mita tak chuan chiang setaron melin rangzi ka chuan e kha i lo har ta ni mo i la tong pei thove mo chu le tia dew so ti riat set hian a han nui zui huka zabu ka chuan theilovin achila han som khoma chak chua thama khol ta mo tia chuan rangzi ka mai atak mai chuan a han chak thot maya mui mai vung bur chung chuan a han nui zui suk le ngala mi ten omini kha zoi tham deuh chal hian a han ti suya chu chuan rangzi ka chu ati thin rim kher mai che thei mi alo tura phuar hlom zabu ka chu kuta han thlak zui ta tak mai le zabu ka chu ari chor maya a mui le a hnara tang te chuan thi sen a dir zoya rangzi ka chuan ila tong pem han tong le te a han ti khum zui le ngata theilo hian zabu ka churon dak chuak le ramin iwa han mel chete lul em aron ti le rama rangzi ka thinrim lutuk chuan du tokin zabu ka chu a han soi sa sui le a chu tiang taka che theilo du lai kut in thlang ngot mai chu tu tan ma han tor zo chi ni heklo zabu ka po chu ni kho helovin a kun zui le tangoi mai rangzi ka chuan iwa han cho liap luap tak em ti khan iron har le huna ni kho helo khopin ka soi sale angche a han ti khum zui luka chu ti lai chuan rang dai oron chuakin idu tokin kut chu han thlak ta che ma se damakan chuakani ngat chuan idam lai ngein iril kha ka phor sakang che thinrim se chil nakaron tin chu tiang tak maya athian sabeng zabu kan kuta han tuar chuan a chun na viawani ti chu a chiang reng mai chu o athiat rual chuan rangzi ka chu aron in her vuta rang daya lam churon pan hnai ngal ruakin rang daya beka tak mai chuan a hnek zui ngal chora chu mai po chu du tok lovin adul le anak bor vela te chuan tha top to patlo zotin chu ti chung zong chuan rang daya chu voi khat ma arum ei lo tlangwal than kinin du to ka kut han in thak chu analo don bi khau lo ti la a chiang reng maya ma se rang daya chuan na ti om angalan chu atum hau lovani rangzi kan a khoi chung zong chuan a tuar ngat maya rangzi ka po chuan du tok chin anei ve ta aniange a han tol hla deuh chu aka tanga thi sen chak chu phar pa in rang dai chuan kha zong kha em ni iti thei tok chu iwa han neb zel zul take o ti khan mi pa ka ni chu in ti ve ani om sia a han ti khum le rama chu vele rangzi ka chuan abula thing fak chu ala loka rang dai lu a tak mai chuan aron hlap zui ngal chor mai le thing fak po chu bung mokin rang dai po chu akun zui ngoi maya ni kho helovin a om zui le ta rangzi ka chuan thato pahlap ani boka ahlap po ahlap na viau renga ma se a thing fak char ber kher kha aro moilam to alo ni hlawa
abun tak hlawa wangin rang dai luru chu a hlap ke lo mai zo ka lo ni thang kuai chu ron ding chuak ve hluain khonge ranga keiman kan then kon wal te chu kan chon chai ve chinange aron tin do khara le wal upa chun wora an dar le dar in sideu tho an phuar be te chu aron pan hnai sui ve ngala wal upa chun wor hi awan duaya atanga khatia seli awalten an ron zim huk lai khan an nu lama tangin tu ber nge ti po hriat lovin aron tlo heng maya malama bo na lama lal kai te na ta na an man than vong ril tak mai chu alu in awasu chora kutan thak zui talui lui mai bok ne tun thleng in ni khua ala hremu mal meu lo tlatani thang kuayan a han bel chian lai te po chuan malama akun tlata chuta thang kuai chuan walu pa chun wora chip sama chuan han tham dak zui orin nang hi animo deng mani lo rim ve tu kha ti pain walu pa chun wora lu chu an phuarna selu phan banata na an man thing seril sorbol tek tu ka chuan a han tau tir zui chora do khara chuan thiana ila in chir da nge aron ti chang zui fakin thang kuai mi ta tak chuan thin ri mit meng thip khe kho hian a han mel zuya amit meng thin rim na awanga sen thip khai mai le enge moti tak maya chung ril fan rui mai chu thang kuai chuan a en rei ngam lo chiang khop mai rei po en lovin amitala son vata do khara thin rim mit meng chuan atirila afan rutlat maya then kon ho chu han deu so kut han thak ve nual adu te lul nen do khara thin rim mit meng chuan ati zam zova kut po thak zui talo chuan athun mun lam chu apan zui le ta rei po thu zui to lovin ai thanga ruang khan thut pui tu anei mu mal lo da nge tin mi thilu men na lampan chuan akal san zui ta dai mai ani atu jing khua lo wara walu pa chun wara po churon har chuak ve to in an hmelero mutlak aom lo tlang hlom khop mai zabu ka ngat phei chu rangzi ka khan a hmaya mei chera a hliau thoi thua ka wangin a bit mula kong mal maya a mui multe la chu akirwar chuat mai bok ne chua chapa a mui maila awu martlat mai bok sia men luya han tum viau po in zim te in ameng lui thei trok chawani e rang dai po avun lam thua chuan zabu ka in avung na salo bik chuang haulo ma se ani zong amin mulle khabe mulvel engma a mel hem velo chuan atilang zia viau zoka rang dai le walu pa chun wora ero an vung bui chuk ve thona kuthak tuarna salova an tang hlava kuthak tua rau rawa po an lang zia phian zokani chumini nileng chuan tuisik far khatte po lem lovin lalmual selu phan banrin chan chuan an ding nileng thaka thu theital ni se chuan an ta na ha dam deu tura ni lain selia tlang walten an phuar dan chu han thut theina chi ni hek lo le nileng thak maya thlasik ni sa dai hima oma vot vorusi ma se ni in a hemfu na lai chu sa angreng phian thin si in a han hem zui le ngal phei chu an ni du to katlang wal rual kut thak tuar to tan chuan torhlel om takani chua chapa an rila tramin an tuya hal em mai bok ne chil tak ngial po lem tur om lovin an dang char non turin an chilan lem zo to chu tiang reng a hun hre om chu an ni thian ho hian an la tong ngai lo dama an chuak theiani ngat zongin an ron erlet le chu a tor tham ve nge yang le khua tlai lam zela soi tong khan sele khua hi mi khwal nei thei tak khuan nia o len hun lai ran ngo zonga jin chuana hun theng tho alo thlen to chuan mi khwal mel an mu ol lo mai thina
an tuitlana that wang te po anima na le an nula te pum ruwa alien tha an vun rong thlengin an nung sar mai hloma chu chuana ran ngo zonga thok chuak turte a hi briau thin ni poina lang chu mi tlai po chuan sele khuwa chuan mi khwal tlangwal khoi khuwa nge an ni ti po hriat lo te chuan lalmual lam chu an ron pan ve meka chung tlangwal ten lalmual an ron chuang kai che chu an zinga pahni pathum chuan lalkot zol selu phan banrin chana an mi phuar be te chu an endu riau mai hloma pakhat phei chuan do khara chu chiang zeta ron en wangin chumi hnu chuan lal in chung lama chuan an lut bo zui ta diaka lal in atanga an ron chuale po chuan an ron kal lam ang tho khan then kon wal te chu an ron en le wang hloma ma se engma soilovin lal mual atang chuan thlen in song turin an liam sui le ta deng mani point chumini chuan ril runwamin huna hmang lo reng deng mani hi nula fel le tong du abula om nuam tak ani awangin in leng po anga thin khop maya a mel thabere tia han soi tur chuni lo ma sela selia khonula zinga chuan in lenga ber pol ani san tin thina chuti chung chuan tu laka ma soi sep kaina tur ala nei ngai hau lo thung chutia ne in tu tlangwal laka ma aril ru ala hong ngai mi lovani lal ina lu chuak le veivak an tama an mani ron kalpel tu le ron deu so a kut hial ron thlak tu te po an om nok awangin chu tianga ron kalpela ron en zui vong tu te po chu do khara chuan alo ching zui lem lova chung mi khwal lo thleng thar te po chu an liam zui ve tamaya chun lama chuan an mani venga thuchil reng tu an om lem lo na lal ina lu le chuak le tual lai ve vak an om renga wangin tlan chua tuma chet han thona chi ani lovani tin zan lama ni se amma zan ang kha ni chuan an mani hnai chil ang reng taka veng tu ten an thut chila an vilngunin akha tokin an phorna chu a nge that lo an ron en sek mai boxia chu tiang kara chuan han tlan chua theina hun rem chang mu thei po ni in alang lo le sela chu chuan do khara ngai tuana po a hruai thui khop mai voin lama ruang an thlak fel to zan in lama chuan an chung chang thu ngai tu in selia wal upa le pasal tha te baka upa ho point lal in an chuang kai to nge in arin oma thil om dan han chut let wangin selia lamta na thaber tur ni alang chu tiang taka kutan thlak to hnu han chua zalen ngot chu an ta na hla om le thei tur ani baka an khotlang wal nun na lak sak tu te an ni miawa wangin thate te an se zol chua le ringot la chu arin om der silo mi veivak an om lo lai tak chu in do khara chuan kan din mun hi a thate chiam don lo ni in alang ranga buka helai mun hi kan tom na mun tur po ani ve to mai thenia tin asir lama mi rang dai le zabu ka chu a han bia midvung phuilu le mai duk chur chunga ron dak chuakin zabu ka chu a han nui suka tuma hi dam kum khwa tura ruat bi kan om lova kan huna lo thleng ve ta ani poin pial ra lam tluang zo in kan in sui liam dal mai niang chuti ro rang dai han tin kut thlak a torna sat mai baka a taksa a chau deuh bok ne a tong po a tong ri tha thei me lovani rang dai po chuan niamole nakina inbula soina hun ka nei to lo po ani mai theya buka dokhar inchunga hian kalom tak zetania then kon khwa karon chuan kaila in min lo tuam hloma ti hian tun thlengin thian tha min chalin engkima min chom dola inchunga hian kalom tak zetani hei hi kan hun tom na le selia khwa hi kan tom na tur alo ni ta ni poin
nang ni ka thian te tia ka chal ngam te bul nge ya ka ruanga zal thei don ani chuan chu aya thi na mun tha zok chu a om bik chuang lawang a lo ti ve chara walu pa chun wara chuan e khai beidong mai ma ta cheu le chunga khwa nu khian midik le thil dik ti thin te a ria mala som thin ani ngai chuan kongaron in hong mayang helai munatang hian dam takin kan chuakanga thu dik chu kan hai lang ngei bokang ron tin zabu ka chuan ka chunga thil thleng kha duan lok le ruam man sa vek ni in ka ria hetianga kan tal buai theina tura engkim kha ruam man sa vek ani he thila hian pang pui ho le rangzi ka an ti kha amazing hlap tu an ni ti ka chiange helai munatang hian damaka chuak ani ngat zongin an luvun ka hi sak khopang mole thinrim zat hian aron ti sui zata thinrim tlang viau ma se tuna an din huna chuan engma ti thei nei ri miau hek lo le om huna thinrim awanga in se ru le tal thin chu an ti thei ani ri mai chu tiang chuan hun mang liamin zan huna lo thlenga zan lama po cho chu soilo tuisik far khat tak ngial po tu ma in an ron pelo amai ro chu classic khovolai ni awangin thlifim vot haramain a han chem tak sanga chuan do khara te ho po chuan har songin an in rehloma khua thim tan ta mo ti a chuan selia tlangwal then khat an mani veng tura ruat te po chuan oron thut chil le to in zantir lama an mani ron veng tu te chu mi pathum an ni nge a zan rei khama chuan selia wal upa le pasal tha te pa ka upa ho chulal in lampan chuan an ron kal khom hal sanga lal in an chuan kai kim hnu chuan then kon tlangwal te chungchang an rel zui ani ti an tong kam han man dana tang chuan a riat thei maya lal in a chuang kai zinga chuan rangzi ka po chu tel ve in ani hi selia pasal tha te zinga chiar tel ni ve chi alo ma se chin chang hre chiang tu berle selia tlangwal zinga po ma ni lu zo pol selia tlangwal thil poimo bik ti tur an than chua zinga po an mai zen ngai lo ani awangin lalpa po chuan rangzi ka chulal ina chuang kai ve turin a ko tel tir ve alo ni lal in chung lama mi ten an ochwa an dim lem lo boka pon lama tang po in an tong ri chu hriat lo thei lo wani awangin an thu soi kal manga do khara hlau ruk ang nge in an ni pali chu atu zinga an lutan sak mai an tumani ti an tong kamatang chuan a chiang ngal maya an thu han soi dan manga tang chuan then kon tlangwal pali te chu tharui le pasal that konga po minamayan ni lo ti hria in an mit ngei po in an muto chu tiang mi mel ma in siam chu an ta na hlom zui thei don ani ti an hre chianga chu wang chuan an ta na poi zui le hlom om zui zel thei lo tura da that fel lo mai chu an du dan ani tlang ta ani lal ina tanga pasal tha ho ron tin chuan selu phan ban rin chana an mi phuar be te chu an ron en liam hloma mi pahni pathum lain an phuar na chu a nge that lo an ron en fia le thap nge a an phuar na chu ala nge tha ani ti an riat hloma wangin ngai ngam takin zolbuk lam chu an pan sui le ta a zana rei tiela selia tlangwal te po zolbuk chuang ka in zolbuk lam chu an pan khom le trak to heti mek la hian chu minia mi khwal tlangwal selia khuaron chuang kai te po khazolbuk ka chuan chuang kai ve mekin selia tlangwal te an mut fel rual chuan an ni po chu thatakin an musui ve maya then kon tlangwal veng tu te po chu in thak fel le to in tlangwal pathum bokin aveng tu masa te chu an ron thlaka chung an hnung zo ka ron veng tu te chuan an kut ke phuarna zong an en fel vek nuwa tlema mun up lai thi thot lo deuh na lai zon chu in me an chema an ai zui ta hloma
khua avot sia meilum ai chu anuam viau ni turani an mi man te an phuarna an en fia thlap to bok nen tuma in then kon wal te chu an ron ngai sak zui lutuk lem lo meilum ai chuan an thu bial laya zan lai ar an khuang don hnai tawng tia chuan an mu hil zui ta diak nge moni an mei chem al hlap hlap reng po chu athim zui ta rai araya heti mek lai hian do khara chu than tladup khopatan kho in tal chu alo tum ve mek thunga ma se selia tlangwal ten an phuarna chu a nget e maya thei to patal chu a han tum viau po in omzia tak tak anei hlei thei me ulo than sa phul ka in tang ma se an phuar nge chu thuran an tlan chu hlawin hrui om ang angin mun rang ranga an phuar thlia thua mai sia tal chu hu phur om tak ani tlat do khara po in atir lama kha chuan be seina nei sang viau ma se an phuar nge e ma wangin tal chua tuma a be na po chuan omzia anei thei me usilo chu chuan ati be dong ve ta deuh ni turani tho ka han la ham hama chu tia do khara a han chol hlek lai chuan a hnung lama tang hian zoi sap mai hian na chang tlang wal van khu ma kani e an phuarna che hi ka zai chatanga chem hi ka hnut chiang che min rin hlel lo na turin zolbu ka kalet le nga lang ti pa in do khara an phuarna chu a zai cha sak tamial miala a zai cha kim hnu chuan a soilok sa angin zolbu lampan chuan a let zui le ngal sata na chang kho ming le van khu ma ti ming a han riat chuan do khara chu anui saka hun taman NEILO thil dang ngai ven na man an NEILO wani ti hria in an phuarna awanga akut le tak samuchur te chu a han met zui nok noka chumi hnu chuan a thian te pathum an phuarna chu zai chat le ngal zung zungin chu ti lai chuan an mani veng tu tura an da selia tlangwal pathum te chu meilum ain an mu thulop lop hloma do khara chuan man mo kan ngai thom chua lovin rang takin in sa sengang u a han tia thlen in lama an riam thei silai le ipte pui tak ngel po lam man to lovin kul kong ka lam panin man mo tak le thom chua lo thei ang ber chuan kom kar thim lai zel belin an liam sui ta ngala ole bung som nga na chu tikhan alo top le ta bung som nga le pakhat na in kan chun zom le don nia